Awle, vawinia chanchinbu mite, thuthar thehdarhtute vawinia helaia kan han kohkhawm chhan cheu hi kan hre tlang vek a. 2023 inthlan lo awm tur atan party tin ten theihtawp chhuahin hma kan la mek a. Vawinia helaia kan thuthar min lo ngaichangtute A zau thei anga min theh darh sak turin khawngaihna ka han dil nghal bawk a, chibai ka lo buk vek cheu a ni. Vawiin inhma thu te hi ka vei lamah hian Pu Lalnghinglova Hmar, Aizawl West 2 Official Candidate a thu a, ka ding lama ka sir chiah ami hi nula Christina Roluahpuii Sailo, Ward Number 8, Corporator ni lai mek, Aizawl Municipal Council Corporation-a Corporator ni lai mek a ni a. A ding lam ber ami, ka ding lam ber ami hi Pu Eddie Zosangliana Kawlni, zpm General Headquarters-a Media and Publicity General Secretary a ni bawk a. Vawinia hian hun a chep tawh a, kan hruaitute hmun hrang hrangah an zin chhuak a, amaherawh chu He dar ngai nia kan hriat avangin helai hmaah kan lo thu a, keini hi aiawhin kum 2023 Mizoram Legislative Assembly General Election chu kan hma ni hnih khat lek a ni ta a. Hemi hun chhung hian thu dik lo theh darh hreh lo mnf leh Congress te hian thlalak, video, thuziak leh a dangte hmanga mipui suk thlek Tih danglam tumin tuna zpm an chak chuan bjp nen an inzawm dawn tia dawt hmanga thu an theh darh aia nasa hian thu an la rawn theh darh mai thei a. Zoram mipuite tumah lo awih lo turin zpm party chuan kan hriattir lawk cheu a ni e. Bjp nena thawk dun turin rinthu nen min bei nasa hle mai a. Kan hu, kan hotuten an sawi chiang thawkhat viauin ka hria a. Vawiin a chiang taka kan sawi nawn leh duh chu bjp nen hian kan thawk dun dawn lo tih hi a ni. Mipuiin an rilru a sorkar an mitthla hi sorkar intrawm, coalition sorkar a ni lo tih kan hria a. A bik takin ringlo mite nena sorkarna intrawm siam phei chu an mitthla a awm a ni lo lehzual a ni. Mnf hi vawiin ni thlenga bjp nena thawk dun a, NIDA, NDA atanga inhnawk dawk ngam lo an ni a, mipuite ina kan au luai luai lai pawha Central sorkar kalphung dik lo leh kan sakhua nek chepa awm nia kan hriat laia Zoram mipuiten kan au pawha An vawn fung an zawmtute tha thlah ngam lo leh bjp mawng zawmtu chu mnf hi an ni tih hi vawinia he kan han puang nawn leh duh bawk a. 2018 election manifesto a ram leilung fate kan duhsak ang ti thintute kha hnam rilru pu an ni thin a. Mahse mnf hi tunah chuan an pu ber hian a lerah hnam dang Kan ram sum leh pai a lo tlanpui a, hnam a phatsan tawh a ni. Inbiala mnf candidate chu a fel viau a ni maithei. I thlantlin chuan Abu Mazumdar-a te, Kamrula te leh an phena ding Pu Zoramthanga te duhtawka tal zel turin i thlang tling tih lo hre turin Zoram mipuite kan chah bawk a ni. Congress-in zpm an puhna hrang hrang enin Zpm party chuan chhan tlakah kan ngai lo va, tun inthlanah hian zpm hmanga contender anga mipui hmuh a inlantir a, tel ve hram an tumna hmanraw chi khatah kan ngai a. Chuvangin Congress ina political, electoral politics a tun tuma an rawn chet velna kan thlir hian chhan tlak, beihzui tlak ngaiah kan ring lo a ni. A dawt lehah chuan Mizoram voters Kum 18 atanga kum 30 pakaw inkar te hi thalai rual, kum sawm kum 18 atanga kum 60 inkar te kum 18 atanga kum 30 pakaw inkar te hi voters 60% chuang daih mai an ni a. Mizoram thalai ten tuna kan sorkar hrawn mek aia tha beiseiin sorkar thar awmze neia Mizoram kaihruai thei tur hmuh an chak tawh hle niin kan hria a. Kalphung thar mipui sorkar siam turin thawhho puiah kan sawm a. Tunah hian mnf party ten tlai khaw hnuah ACDP siam danglamin thalai oriented an han ti thar ve pawh hi chauh thu barawh mai nia kan ngai a. Kum nga chhunga an hmuh hmaih thalaite ngaihtuah thar thut anga an lan lehna chhan hi thalaiten an hrethiamin ka ring. Kan hnathawh ve tur leh kan thalaite hmakhua tura kan beisei Kamrula te Abu Mazumdara ten an ei zo vek tih hi an hmuh hmaih kan ring lo a, Zoram thalaite zpm chuan thawh ho puiah kan sawm tak meuh a ni. Party dang ten en anga nasa pawhin zpm hi bei thin mah sela, Pathian zarah malsawmna dawngin hma lam panin kan kal zel a, mipuite thlamuanga awm turin vawinia hian kan rawn chah duh a ni e, ka lawm e.